Times Square hian kalau lo ma cheu ilo kalvoi khana ni chuan pathian in mal som che sela ala khoi lo cha ni chuan pathian in lo khoi che ro se a thu hian na chu a thoganga chuan ka tong train eng tiang nge riak thi ani ang ka tia ani chuan a thuin riak thi chu ani hi tin min changa a thu hi ni hi riak thi chu pathian nen hian kong dik zo hune ka thu cha ni Krista nena lo leng dun mek to te tan le Christian le ring tu te tan chuan ani phot maya ma se tu kina hian veng tu anga kau na chahi chuan ka hril du cha chu tharau thiang hlimin asoya karin chu pathian nen kong dik zo hun tharau thiang hlim nang chau hian hein hi iron lu khat theya imi pol na mangin ti chuan Krista hi taka ron chan tirla nang chau hi tharau chung ril be thei tuini si he hi tu tan nge ni ka hrelo ma selal pa suala in ngai te hena thu ka soidon suala kir le te hena te le lo thang lian lal pa dik chi lo te hena le midang lam bik te hena Krista ko na chu lal pa lo kalla thuron soiro ka thin lunga iron soi to a chuan ka lo dong to a ti chuan tuna lal pa nem tak le fia takin thin lung tina hian ron soila ti chuan kharau soi tur chu an riat turang te lo riat fia tirla tir ko pol khan korin thom ni na khan ti hian asoya hun lom ma ka ngai thla cha chan dam na ni aga tran pui che zangai na ni ati chan dam na ni ani hi tun hilal pa ne na kong dik zo hun le a zangai na dil hun chu ni pola na zangai na chapau takin dong su ati hoisan su isu ko na onem tak chu hoisan su he hi chan dam na thu cha chu nia ma se vauna ni telbok vauna wangin lo dong song ro tun voin ni hi chan dam na ni chu ni isu min vauna chu hun hununga chuan mi tam tak an ralang ati bible ne zia dan chuan tin sual chu ala pundona wangin mitam zong mangai na chu ala dayang atia ti chuan he hi lungai na hun in tran na huna aron thlenga ati ni isu in lungai na in tran na huna kan cheng to atia tuna kan chen na hun hi hun lom ngai lo duam na kho kir lo digna tla cham hur herna te hi soifi arola ni lawa ti chuan isu a chuan chung huna chuan lungai na in tran na huna thin lung tam taka ral don chuan a soidan chuan lelaman hoi don ati voin hi ni chu ni lo voin hi lo thlang ani chuan thinlung sak tak nen ilo lakal ani chuan hun dik lo tak I thlang ani bible zia dan chuan tun hi isu hmangai na o ko na nar hun ani lo mitam takin ka du huna pathian kong dik ka zo thei an ti mai thin a hun chu kan hremayang kalain pe chi alo chona hun chu ka hremayang kanuna hian thilla ti du kalane thian kanaya nom chen ri ka du chuan ka in pe huna chuan pathian ka ron pan mayang an ti thin chumia chuan thil dik lawom boina om hi I khiat thiamangai a chan chu thin lung sakna hian ralna thlen thin bible soidan ani chu boral mek tan lo na bum na tin reng nen aniang chan dama an om theina turin thutang mangai na chu an pom lo wangani poma har khop mai thinlung sak atiral thei bible chuan boral mek te tan lo na bum na tin reng nen aniang chan daman om theina turin thutak mangai na chu an pom lo wangani voin an ti chung hian ni tinin in fui ton zogro chuti lo chuan in jinga mi tu po hi sualbum na ti khawin inom dange hatia bible soyang che hian ani hi kati chuti chuan tharau thiang hlim soyang bokin voin hian a o in khria chuan khalera thlemna nia anti vui wayang khan in thinlung ti khau su Israel ho khan an thinlung an ti khawa chu chu mi tam tak ti dan po ani tun hun chung jong hian ti chuan lal pa ni hnunga kongka lain hon reng thu soin in thinlung ti khau su Israel ho in an thinlung an ti khawa bible chuan thin urania chuan chung hun pathianin atong trai na te achang loemo an ti nia lungai na nia chuan boina nia chuan bible chuan an thinlung an ti khawatia achan chu pathianin an tong trai chana fin fiana an mu zo lo wangani
chu tiang mi chu ka tong to chu tianga thinlung khau mi chu ka tong to ni tun phang Krista lo khre to aleng dun thina nge po ma se tuna chon pui thuna thil lampangin an tong trai to mi pakhat chu cancer na wangin a thime ka eng po ni ro se chu pa chu a thi chu pa chu ka tong trai na sa ka ti thea piang ka ti ni Bible thu ta chiarin ma se pathian an rin lo na chu ka ti thei vak lo Israel nam de kha pathian laka an thin urani kha achan chu an duangin thila thleng lowa chon an soi sela an lung oi lowa an thin lung an ti khawani kha mi then khat an thian ten kal san thei lowa wanga an thin lung ti khaw ta te po ka ria thalai thanem tak ka ria a then chu hriat chian ten ni tun hun hi ka hun chu ala ni chi alo an ti thin voin po hian chu tiang chuan ila ti mai thei ma se thalai then khat te ka ti ti puya a then chuan pathian thu an hoi sana chuan ka thu se an ngai thadu lo Bible thu ka ria ti chuan pathian zangai na le chan dam na thu bang khriat an nei poni mana le voin hena oi khriat chuan I thin lung ti khau lo la ni zan khan tharau thiang hlim hne na enge khau hi min lo hril fia te ka tia eng thil chiang e me puin khau na anin le theina hi pathian hi ain thak ani si lowa pathian ina zangai na te a hli pani chuang bok si lo chu tiang chuan a thleng lo wang chu som na chu la om reng chu thu thlung chu ala ngai reng ani som na chu ala nel oma ala du om renga ala hui reng ma se helai hmuna hian iron thu theya ka thinlunga tang hian engza ta tam chia mangai na ron chuak ti ka ngai saklo eng som na mangin nge ka som chu ka ngai thu pui berlo he tharau hian min ngen na savio poni se thinlung khau chunga ilola thureng ani chuan a thui ngai thlatak tak theilawang chuan hei ka thu ziania chuan tharau thiang hlim hian tun hun himin ron thruai thleng ti ka ring ani thinlung khau chuan Krista som na tlom tak po a mu kanin a hoi san thin tu chu tharau thiang hlim som na omoi chuan a khumang mani ni na en sana rong bol na hnol le hoi san hre lo na tum na om reng reng lo thu soi tu ten engang pon soi ma se emo lalpa hi a hringa ranin ronin lan pon ni sela Bible soyang khan mi tam tak chuan an lo oi du chong lawang Krista chan dam na hnol na pathian ne na anin kar ti hlat tlat du mi chu thinlung khawani an lein chirang khovel ka zin kol na hin pastor ka tong treu to in khom puina te chuan tum kha chu pa pakhat hi ka tonga ka mi tamin en pa chuan min chi baya ai hi atia hnung chona anin ti khau thinlung helna hian thinlung khawna thlen tun hun hilal pa ne na kong dik zo hun chu ni achan chu tun generation ho hi chu kan bo to a pani na tan pathian hlauna kan nei to lo pathian hlauna om to lo herama hin Bible soidani lo endem lalpa ti chu sol huwa thini chapauna te wan thon na te thil thalo ti chin te trong sal tlai te hi ka hotang setani lalpa ti na in min sola kal san thrin kumkal ta khan Yale University a pun khom na chuan thu soi turin som kania meeting nei ma chuan thil min hril tur mi an ron kal thu min hrila chu mi ho chu chin chira nen hian an ron kala rom le khabu be chana mani an pui kop ho chung chang ka soina a ron chiara ti chuan mi pui ma anen tir turin chop chua tel ngal tur thuan soya zana chuan lalpa hena tong train enge ka soyang ka tia lalpa chuan khrem mun chung chang ai thu cha kha soiro atia engang chiang nge ni ti le tunge tla tur chu tin heram puma hian ka soi kol to thian tu kong chan ve po kala kal lo tharau thiang hlim khoina chu ron kalin ka thei ngil to lawang meeting na chuna reporter lar tak mai hi thil lo chin chia turin lom ve a soi dan chuan ka pen chuan thoma nei ring khom mai ati en tirna po chuam chuang lo pathian hlo na chu chuina chuna ron kala an university chunga chuan ron lutin chung ho ron kal jinga chuan makkati khop mai tharau thiang hlim thil ti theina ka hmu ni eng chin chiana ma tilan ani chuang lo anu de chuan an bin dan chunga chuan lutin mi pani khat chu ka zot ta chin chiana keng ho chu enge ang chin chiana po chu ka hmu chuang lo a khup zong in an keng dai sia min hril fia thelo enge thlenga ka tia an soi fia thelo pathian hlauna ni pathian hlauna chu pathian hlauna ni
in du danin ko ro zana ti te pon in du danin ko ula ma sen khriat reng tura chu pathian hi deu so chi ni lo pathian ro puina le thil ti thena en hian in hrianga chung huna tang chuan tur hi kan lo chuang kai to kar ma sa khan kai na tanga ka chhuwa che chuan ba si lo dinga abanga po chuan pathian om lo nuam chen ro ti hi lo in ziaga London kho pui chunga bas tam taka hian pathian om lo party la ti te pathian hlona kan kal san to ti chuan pathian hi hlo chuan sa khuwa engemaw i din anga yang hei thil thlen dan me ka ni America tele khovel rampum puya te mi hring te hian chung lu lul na zia chu kan kal san theilo tharau thiang lima nol chuan a thianga chuan ro rel na ma chon ani mai pathian ma kan chung thu ngai tuin kan la din ngai don si ni ti chuan bible hina soi chiang em boka vanram le khrem hun om thu hi ro rel na ni kan lam ha chon hun tura lo la thleng don ani khrem hun om sia ti chuan isuan khrem hun mai ala om thu sei trale ha thial na torna le mấy điều sarap thang te chu khrem mun chu om chiang alom ma se mi hring te hian pathian tel lo na sa khon din ani chuan chu United States a le khovel rampu ma hian afan chuang me gani hi khrem mun om lo van ram om lo tun hi ni top mai chen la I hun nuam satakin mang ron ti lo ngai thau la tharau thiang him ko na nar hi hlawom ani le engtin nge isua in hrianga diabola chuan an hne theilo ti a hriani kha a chan chu mi zong zong in ani chu mi thata kania zirtir tu nia thuril tu ania ti chuan isua laga ain pha niamani kha chu do theina ni tuna tan chuan kan thumal thur bi kani do theina nei in ang in kop do theina te engkim pal zamna te sual na ti hi om lo siam tu om lo ti te ro rel na ni te om lo chu khura chuan an lu ta thalai tam tak an lu zut ani hi Christian tam tak hian kan do theile zualangai ni hi an tia chuan nei in ang in kop na chu a tha anga an ngai phani an tu zong an theya an tu ma wangin an titlang boka ni ma shela hun lo la om tura chuan mi then kha chuan mi do theite vervek na wangin hruai bo na tharau tele ram hoi te zirtir na thu ngai sakin rin na chon la ban sanang ti tharau chuan chiang takin a soya chung mi do theite chu an mani chele tha hrian na ngeya thir linga de an ni anga tuna ka thu cha ka khilmeng che hui jangai na lamani choni zan lam ka thlir chuan bible chuan nun na kal na kong ka chu zimin abum bowa chuan boral na kong te chu azawin a kal te pon tam ati kha chuan an lo kalin muwa kong bum bo le tlang lon chuangai chuan chu mi kong le lam chu ol samin anuam em ani chuta chuan kadinga pathian mi chulai muna ding te chuan let le ro kir ro an tia thian te chu zangai na kati khongai na ni ma se tu na ka peng cheu hi pathian khongai na ni amangai em che wangin voin hian a ko hran huang chunga a thu na thu tir ve chia a pathum na pathian nen kong dik zo a hun to a chan chu iso local trap to kong ka ding to tu mana local hun tur chia dar karan shelo ison local dona thil thleng tura soite thleng me gani hi fin a chiang taka pe ison in do puite chuak anga tia zirtir na diglo te lo chua tur thu soi ma se chi ai ring chu khovel to balani chielo nam hrang anin dowanga ram hrang anin dowanga mun hrang a tram te tlanga lir te ngingang chung zong chu naw vei tron tirnani chumi huna chon seom tuar turin an man thirang chewa an ti hlum bokang cheu ti chuan in do puite lir hing te chu lo eng hel fiu su atia ma se ti hian atileni chu ti huna chon mi hring fa pa hi thil ti theina le ro puina na satak nen chhum zinga local an muang chuan enge soitum chu a thu soi hi lo ngai tharo khabara wang le khovela thil lo thleng tur chu ngai tua wangin mi te an thidangang van thil ti theina te chu anging don sia chin china chiang ber polani khovela thil lo thlenga wang chuan lo na in thla zara mishing lung phua chol pha bokani tunai christian una hian isu lo kalena thu hingai thak tur hi atam wak to lo
an soi na sa tolo Sunday apiang an soi thin na hmuna ka sei liana Isu hi ang tik huna po alo kal thereng ti irin na hmuna ka sei liana chu tiang thu chu kan hri khan na khop mai New Year ka local masak ber khan chu thu chu ko thera ka soi masak ber ania Isu local don in peitoro chu thu chu ka dam chung in ka soi ti chuan mitam takin tuna alo local don leine man tia achan chu thurin diglo in zirtir mangin an kal toa Sual na hi kan ne photangai chun Kristal ram kan dinanga he khovel hi kan din thar leang an ti ni Bible chuna mai ro chu boy sual chuna real ruin kapu lo kal lok don lo ve hatia Bible chun ti hian ati ngai te u thuru ka khil don cheu hi kan mu hil kher lo wanga nima sila kan zain to torot nung ber rik huna chuan reilo tea mit khap kar lowa ti dang lamin kanom vek toang to torot chu ari don si chu wangin ka unau du tak te u nget takin ti chen rual lovin lalpa na thathem ngai taka thok fowin omro in thorim na chu lalpa chuan a thlon ngai lo tin hresia na tho in chol san turani lo trong trai ban san turani lo I thil ti te kha I ban san turani lo malam pani ni kal zel zok turani ma sei su lo kal le hun tur chu thirin kan ril ruwa omreng turani zok chuan chu thu chu kanun nar kai tu thataka ka mu Krista ma kanun le taksa lo hlan chu An pu lo kal huna boy lo nga garenga mu ta chu anenga tholang ti tak me un ga khila chu ani chuan apuan aron venganga an mani chu choki lina thutirang an rong aron bolanga avoi ni nan alo kal huna chuan loin peru I in rin lo line mi ring fa pa chu lo kal thu don sia Isaiah bung somnga le panhi thui ka chiarin ka tong traina sa khop mai tun kar tam tak chung chu pathian in Israel nam abiak khan shala an tan lai khan an tan voi thum na kha chuan heng mi te pan na chan chu Israel chu futa achang to ani kha ring lo mi ten an thun na an thinlung khawna chuan amana ni hi pathian in Israel nam apan khan Vuta chang to chu chir diaga khat chu pathian chu athu ne na ron kala choni sai bung somnga pani chang khata tanga chang thum hi kan chiar sakal cheu O Zion harla harla I chakna in belro O Jerusalem khopui thiang hlim I sil fen moi takte chu in belro tuna china chuan sertan lo le mi bol hlo chu I chunga an lut to don silo O Jerusalem vai vut I kai kha in thing ro thola thora O Zion fanu shalom I ngong phuarna te kha phel ro lalpa chuan heti hena ti sia engma lo tan khal in nia ti chuan tangka lawatlan in ni toang tin tangka lawatlan in ni toang athu chani chu chuan hei bei shene lam pathian in shala itang rei to thola vai vut I kai kha in thing tharo in thing har ro ingong phuarna te kha phel ro atini kha in rianga kona om chuan chan na om thin chan na om turani thoro isal ta nan te chu phel vek ro atini kha engma lo maya in ralani kha diabolan alatlan lo che diabolai ta na thilo diabola ta ini lo mana lei ini to kalei to che tini kha he thu hi lo ma khil chu chan chu tu na tan hian na lom alo soini kan tan hian mi pa ma thlir nei thalo mi ne na a soi wangania an phuarte ronda tur mi chungchang a soya abung aya ve khan chon an tluni kha a chan chu ma thlir tha nei lo mi ma thlir toy mi an rin wangani kum somnga kalta khan heta new year ga hian khote takte tongin kalo kala chon cross chungchang thu I chiar chon I muang lalpan khote takte tong chuan geng le drugs addict te a tho pui turin min ko heta new year ga hian ni kha chulalpan brooklyn a Fort Green project a kal turin min tia totoro tumtu hi ka hruai boka no pangania chon thu thlenga son ding ro ga tia thu thleng high school ami chu kala chon kanom na chu high school tual zolania chon jimi thola totorot khan ham ro le ka tia totorot ani chon mi pui tleman lo pung khoma no pang thalai chon tlangwal then khan jacket sen kha geng ami ho chu an om an geng chu new year ga geng ro thaber pol an ni chung hun lai chuan an geng chu mi jan hi velan niang sang kha zakwa somnga pariat bor vel chuan thu ka soi zo chuan I suwa lo kal len tur thu hi ka soi tel zia boka
chu ta po chuan ka soitel ti ka chiang chung jacket ha ho tlang wal rual chu ka wa panta chuan chung jinga pakhat chu Nicky Cruz ni an president abula chuan a vice president le lieutenant te hi engtin chiange anin kau ka hrelo ka kut ka wa phara ani chuan mai dila tlaro alautia min benga Nicky isu na manga ichaka tia chu rong bol tura ko na thum ma saber ni isu na manga ichati chu isu na manga ichaka tia chu thu chu kal san thelo akal sona a pindan jim te a chona luta chu thu chon azar buereng isu na manga iche khakhade mo nu vel chuan lalpan geng hotan chuan meeting min nei tira St. Nicholas Hall tuna chuan om tolo Broadway 50s 60s boards ho vel ning hia chuan Nicky geng ho chu an local ta chuan geng dang tam tak po an om cheu engza chi nge ka hrelo chuan I suam mangai na thu ka soita Nicky an tun main amit tui ala tiklangai lo mangai na la hringai lo Nicky Cruz an chin chu in khian vekha ka thu soidan chu ngai reng tharau thiang hlim chuan chu muna chuan ron chu khlain ama lo uang le lo nui te chuan an lukhum chu an la thlata chuan an kun ta ni ishon amhangai cheka tia Nicky le geng te thun lam hoi zong chuan ka koka a hun chu lo thleng ta ka ti chet laro kaunam ha saber chu hmangai na he ni ishon amhangai che khongai na le chandam na ro pui tang mai chuan min hual vel lalpana zangai na ti lan nan yom na chira tang khan chogro ti hunte a omani chelaro chu ka thucha khai khom na chu ni mai achan ju tharau thiang hlim kum som nga kalta min ron zong mutu kha Yale University a ron chuk thla kha room chunga ron kalta tharau thiang hlim chu helai hmuna ron kal tharau ngai ang tho hi ni tuna heta om a local to thin ma se tuna chon danglam takin a ron kal tuna ka so ma che kanor lui lo che ka ti lui lo che katilui lo che pathian thu changin karon soi mai ni lalpa ma hian tlom takin ka kuna chuan an hena lalpa kum som nga kalta hena ka chan tun kha tuna kum som nga nuwa ka lo le le lalpan alo chuk khuna mi thanem tak kai tho an ni tur tho min tiama reilo te nuwa ka du tok to don ma se ka khil non le du cheu chu hose bung so ba kha chang sarina kami te chuan mi hoi san an tum renga an ngong kol rit ta ka wangin ma se chu mi nuwa chuan hei hi ichiar thuta engtin nge ka ti bai don thiang che eng vai nge ka tlom san thiang che chuan ani chuan ka hrialom I ngong kol rit tak te chu I thluk chang te chu ka hrialom I thin lunga khau chuan karal tel dhon tina angani kalat tel ama se chuta chuan lu ka du silo chuan pathian chan damna thu hi katibor bang du lo isu chu lo kal to ma se kalat to lawang chuan keima gal tlangin in benga khan aron hril ru cheu ka beidon san theilo chetin khongai takin tharau thu soi hi lo ngai thar ram ro Hosia bung som pali chang lia chuan an nung tol na hi ka tidamanga an laka tonga ka thinrim na chu akian ta ka wangin an ni chu ka hmangai hrim don ani pathian chu laka thinrim reng lo I laka thin ur lo a som jok che ni soiro tuna local ro ka kut ka lo phare tin iswa thu hi kan peng cheu mathai bung som bakha chang som ni paria da tanga som thum kharau thiang him hi tuna hian
local turin ka so mani I thin lunga khan aron betlang turin Isua thu tlom takin lal pa pa na hune chuan Isua ga ngai thla che tila ti chuan heya ko na chu Isua chuan nangni thogrim le phurit phur zong zong teu ka hne na local ula keman ka chol tirang cheu ka ngong kolbat ula ka hne na zero thun huai rol le ril ruai ngai tlom tak kan hi ti chuan in tharau tan chol nain muang ka ngong kol chu nuama ka phur chu azang ani ti hi a har sat lo zia iron hu fia mayang ani chui thinlung in ti tang setin kola lalpa ka thinlung hi peng chekadu ka sualna ta hi peng chekadu min siam thar le la lalpa ka boy ni o kalau tlu to thin kalau kal san to thin che chandam na kala hringai lo ma se Isua chuan tuna lo kal ro ti chau khani adil che chu ha chol na kalau peng che I thogrima I phurit phur zong zong tenen kan hne na lo kal ro tin he thu cha hi chu tiang chu ni lalpa min mangai em ani kan tinat viau lai che po hian kan hnung chon chang che po hian lalpa khongai na inga em a kan tum rampan na te po chu min ko muwa I thuai lo tan apoi tur zia po min mu let le ro ki ro itia I thin lung lo ti khau su tharau thiang lim na chui ta ni toy min ko nang chon eng kim ka ti toy he ho chunga pin dan te varanda te extension te le heta main flora om te hian tharau thiang lim chu hi bro bo to te chandam la an sual na in pom te chu lo chandam ro aral zonga thang lian mek te po ka kalbo san lalpa hne na kanin kar ka ti hla tial tial ti ho po lalpa khongai lo le tir le ro lalpa I mangai rang ti ka ria chonan mitle an hriat thiam theina te lo ti hongla khongai dingila tunai ton mek khat hlau thiang hlimani kha thlem na mangin ngen na mangin ilhlan na ro tak ka siam don ani tharau choni thinlung aron bia cheni chuan pastor David he thu cha hi kamamo chuni tin serole he hi katan ani mi pakhat helai hmuna hian alo kal chuan pathian khongai na achan dama wanga mi pakhat a siol na te pom ngam mi pakhat alo kal chuan Isuan berambo pakhat aron hruailet le wangin kalom viawang ma sein tamdon ti karing galeria thutan step lam in pan theya khoi lam lampo in hlan na ro tak ka siam don ni unaw pa dei tila eng main se ngai lo tu manan bedon lo cheu ma sein phan hiam la Isu lo kal tiro in thunna khan in ti theyang ma se ni chon lam tang lang sar chuti chuan mi te ma mi chana piang ka pa wana mi ma ka tran veang ati kha Isoi ka ti lui don lo chewa ka ti rei lo bokang ka dil ringot don cheu la te le in hlan na le in som na thlem te ni mai I thutna tangin chuakla gallery tan chuan kalkong thui takani don ti ka ria ma se sir lama khan lovakal mai taula chuan khalai jacket ha ho khan an lo ko mong cheu helai mun lo thlen dan an lo ko mu meng cheu helai ma hian in lo ding anga
ti chuan ka lo tong trai sak don cheu ni thlarau thiang hlim chuan inuna thlak dang lam don ti rin theinan in local main hei kan soi le photang e in thei chuan khong ai helam lo hoi ula mi tam tak tan chuan malam pan na thui takaniang in puan na nia chuan tra na ni bok lalpan tra kha thil dil tlom tak chu ni alam lung chetakin pan la ama pon lalpa ma ilunga cheto thin chuan mi pui laga ta malam pana in ron pen chua hi krista thu thleng ma in ngai tlom na lan tir na ni ma se kha ringot khan a chan dam thelo che a chan chu in sual te puang chuakula chuan ring la helai hmuni lo pana I kei pen na kha tharau thiang hlim na tho ani ti ring top mai no tun mai ni lo ti top tun mai ni lo ti to po ni mai thei thin lung khau chungin I ron pan po ni mai thei chu tharau thiang hlim tho chuan I trana te riain I tong trai na te changang karualin in lo tong trai ve thengem I mi ti chin kherangai lo I thei lo chuan a poi lo I thin lunga tang khan tong trai top mai ro karing pathian soi chu irin chuan chandamin yom ngei ngei am kan tong trai sang chu lalpa tong trai na ringot ai poin ana sa ti gan ria ma se mi hringai to na te ichiara kan thin lung te ichiara chuan helai mun an lo pan hian an thin lung po I hretlang vek ti ka ria a then an tan voi khanna nia hriat tir ro lalpa hriat tir ro hei hi hriat pui ti hi an trana te hria chuan lalpa nun Kristanun hi tuna tang hian lo luan tir la in siam tharna te le dam na te cross thi sen mang chuan tuna lalpa an nun khoi dang lam ro mel ma pa lak let le thei mai to lo turin lo siam la krem mun chak na le diabola thil ti thena te le sual thil ti thena rang te kan ron tong khumani he chi hi ru theilo he chi hi la theilo lalpa thil thalama tlak tir la thatna lama tlak tir la chuan voin hi lalpa ka biak po hi ka ton ni khani an ti theinan thu tak ro chuan lalpa tuna hin ilaga ka thu tak tak set lalpa sem mun chakna te kan soya kan thluk to lo nan kan nun min khoi dang lam sakang che I fa pai so Krista min karon dila che amen tuna ring tu song song te helai thu ta chuan thu ka soi re po le in limna zual turani a chan chu Isu thi sen chuan atlan thiang him to chewa chuan ama in him to ne in ban pharula lom thu chu han sil ta cheu I thi sen awangin kan lo me I thu thunga wangin kan lo me I chang dam na wangin kan lo me pathian khong ai na wanga ven him kan nia wangin kan lo me aveng him che ka thia kum tam ta ka tang khan aveng him to che ni lom thu khil mol mol ro